Best collection mizo channel clear tu te chibai vek ule news dang kan boi puile ya Myanmar lam kan ron update thei lawa han update vele do nila news danga kan thlom nual to mai thaya han tar lang vele hrim hrim te ang video masala ma karon tar lan tong khan Buddhist pui thiam hawin saffron revolution an hoi hot nu a protest lian ber chu Sunday February ni sari khan na yani a thotan ni February ni riat hian chun zom le ani video masalama khan sipai generalin mipui pungkhom na darzongin ma ala don ti in karon puang to a Burma sipai te chuan an zepa ngayan ron chuale tran ta a mipui pungkhom te dim na tel lawin an ron nor le ta Burma sipai general min aw hlang chuan television a thu asoya hei hi Aung San Suu Kyi sarkar an pe thla ka tanga sipai lamin mipui hriat a thuan puan masak berani media lama kan lo hriat le kan lo puan zar to nikum sang ni som ni November ni riat Myanmar in thlana Aung San Suu Kyi ne na chan chan general hi an ron tar lang ani bera vote ching pen ani thu aron puang zar le ani thotan ni February ni riata mipui pun khom tam ber na hi Burma khopui nei pi do ani ve thunga chulni February ni sari khachuan yangun lama mipui anin hor khom tam thunga mun sang sanga lungoi lo na lan tir na umma se thotan ni hian Burma khopui nei pi do wa mipui sing tel tak meon pung khoma police te nen anin nor na saviau ni a hriat ani an khopui ber nei pi do wa mipui sing tam tak pung khom te chuan sipai sarkar an du lo zian lan tira banner tarin kutzung tang pathum ti pera phar chuakin sipai sarkar an du lo zia an tilanga police duty ta chu mipui rong bol tu an ni dan le sipai ta na thokan ni lo zia kal kho mipui te hian han ta rang ngal bok sipai generalin alo soilok to angin mipui te chu no dara lung oilo na lan tira pun kho ma re theinan sipai lamin mipui thunun an tum chu kalpui tana ni a police te chuan order canon mangin an phu a ma se beidon na ruama sipai sarkara umdu to lo rual mipui thin rim kal khom te chu order canon mai mai no dar thayan ni lo anhuwa ero thisen chualawin protest hi zo ani ti in Reuters chuan atar lagani nei pi do mai ba ka Yangon commercial center ate mun sang sanga mi puyan chuak khoma borua ka rit tak zetani sipai sarkar ma sahun chunga sangkha zakwa somriata protest le Buddhist pui thiam ten saffron revolution an huai hot sangni pasaria khachuan thisena chuaka mi zatelin nu nan chan ani tun tuma ero chuan sipai sarkar hi an na che rong lutuk ngam lo ni in alanga tun tuma chuan mi pui te hian peaceful protest zalen le muan takin lung oi lawan lan tira hei hi alian thamber alani Myanmar a US embassy thu chuina tar lan danin Myanmar khopui lian ber dot tu Yangon ale Mandalay ya chuan zandaria ta tanga jing lamdar li thleng curfew puan ani thu antar langa general hian in thlanna thil diglo omni a an ngai chu hai chu atum meka in thlan thatna buat sai hi atum viau ni in soyani min aw hlang chuan thotan ni February ni riata athu soina a sipai sarkar hian mipui sarkar dik aduang chuak don ni in asoya hun kal to a sipai sarkar angkhan an kal lo tur thu a soitel bok sipai general min aw hlang chuan election commission chu din tharani ang ati party sang sang ten in thlanna lo om le tur chu an chu thei don thu Myanmar sipai general chuan asoya tu pot ling se thu neina an hlan tur thu asoi lang bok chu sarkar thar chu mipui sarkar tak tak ani don ani ati chu tiang zong zong siam tha a kalphung thar le fair jok bot sei tur chuan alo bera kum khat chung emergency puana ngai thu asoi lang ani enge kan ngai dan le sipai lam hian an chan that theina turin dan an jam photanga party dang ta na tin hlei theilo tur hian dan an siam mai lo mo ti chu mitam tak ngai dan ani a an soi anga sipai lam hi an omani chuan
in thlan that ani anga tu pawh tling se thu neina an hlan ngal dawn ni awm tak ani a tak tak ni mo sipai lamin mipui pungkhawm an hnawt dar tawh dawn ni a an puan awang khan Myanmar State Media te chuan police te leh mipui te chu innor viau tur leh tharum thawhna na men lo a thleng mai thei ni in an puang lawk a zalen na dikna muan na in tluklan na leh himna duh tu mipui kan ni chu kan chan vo pawh ni kan dikna chan vo min chu sak tu te beilet mai ni lovin kan tran tlan na leh thaw ho na atangin heng zong zong te hi kan hne thei ani kan ti bo thei ani an ti khovel ma a kan tar lan du chu sipai sarkar hi abo bang om lawa noi bo hi kan tum ber ani kan destiny kan mahuna tan kan be me kani ti in yangun sarkar dam doi in a lung oilo na lan tir tu nurse te chuan an tar lang ani Myanmar chim chak khopui dawi ya po mipui sang rual te chuan kong an zo mup boka Myanmar mar top kachin state a po sipai sarkar an du lo zia noi bawan du zia lan tirin mipui thanem takin kong an zo boka sipai sarkar du lo na hian barmaram chhunga dap chuaka sipai te hian water cannon an hmang to a chemical lampo mipui hno dar nan pun then kata chuan an hmang to bok ni in an tar langa seito angin tun ma a sipai sarkar masak hun la ya mipui pungkhom sipai rong taka an hno dar ai chuan boruak ala muanom zok viawani mase enge thleng zel don a hriat hri lawani thotan ni February ni riat hian yangun bi ka hian Buddhist pui thiam te chuan lung oil na lan tira kong zo mipui ma an hruaya na thok tu te zirlai no pang te po an thanem hle Buddhist flag rong chi hrang le banner sen nen anin lung rual zia phawlangin an auruala kan hruai tu chuaro kan vote hlu tak hi za ro ti in sipai ro rel na ti top ngal an du thu chamin an aurual bokani soito angin tun tuma lung oilo na kong zo hi sang ni pasari kuma Buddhist pui thiam ten saffron revolution an hoi hot nuwa punkhom na lian ber ani sarkar an nathok doctor le zirtir tu te pon an na thok lawin noran lo hoi hot ve boka thotan ni punkhom na hoi hot tu zinga an hruai tu pakhat sangkha chako somriat pariata sipai sarkar kalvung la ya mi puilo hoi hot to tu min ko na ing chuan sarkar nathok zong te chu thotan ni February ni riat hian an pisa akal lo turin kan nge na sipai sarkar du lo na a in thurual turin kan nge na koikom thin ang thap kan ni e ati chuchi hi kan hriat to angin kumsom panga chung zet sipai sarkar khan alo hreng to a hun pum chu Myanmar mi puin zalen na an nei nan alo thok to a sangkhat zakwa somko pakhat khan remna le muan na zalen na atana nun thap te hne na an pek thin khovel choi moi na ngai hlut Nobel Peace Prize chu hlan alo ni to nge ani kan soi to angin kumsom sari panga a upa suchi hian rampo na tangin in biak po na man ruwa walki toki paruk alo lalut ni in sipai sarkar chuan thu boyan siam saka February ni som panga thleng police te hian an hreng don ni a tar lan ani aloyar te takngel po hmu ti ran rem ti lawa British atanga Burma tana zalen na sual tulang sar Burma Independence Hero fanu suchi hi Rohingya Muslim ral tlan na sat chana le ti du dana an torna a khovel de makai meka mase Burma sipain athu nei na diklo taka an ron chu sakta ka hian Rohingya Muslim laka aming chet na chu sipai sarkar thil ti chuan a ron lualan ani tabera sipai sarkar che dan khovel in an dem ron talwai loi si a sipai sarkar atanga hruai chok thei tu hruai tu ro pui chu suchi ani ti Myanmar mi pui ta po hian an chianga chhuat turin an aw ta chu chuani ber khotlang sarkar le human rights lamin Rohingya Muslim chungchanga suchi dem thin ma se Myanmar sipai che dan chuan khotlang lam sarkar le human rights pol lian te ngai tu na a hruai koya suchi an dem na ain sipai sarkar an dem na alian ta zoka hei wang hian suchi hian hruai tu ro pui ani na a hum le ta zoka ti thai ome UN Security Council chuan suchi chhuat tura an phut dan thu chuan lo siam to a
mi hren dang te pawh chhuah tura an duh thu an sawi ani US la min sang sona hrek tumin hma an la meka Britain le European Union te chuan UN Human Rights Council chu special session kau turin an nge na Myanmar chungchang hi abik taka ngai tu an duh thu an sawi ani NLD party hruai tu hlun pakhat chuan UN no Secretary General Antonio Guterres chu lekha athona Myanmar buaina chingfel turin ti thei zong zong ti a kong dap turin ange na sipai sarkar thri ani theinan engman ruwa po hmang mai tura an du thu lekha athon ani enge thleng zel don le sipai lam hian mi puite khau zoka thunun an tum ta si a buaina lian zok po a chuak lawang ti a soi thei talawani I tong trai pui molang u video dat le in lo ngai chang thau don nia in zawa in mang tha le vek ole